Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavain vawiin April ni 14 kum 2026 thawhleh ni kan thlen hian ka nupui Lalrintluangi piancham pualin zahna leh duhsakna chibai kan buk vek cheu a ni. Khawngaih takin video hi like leh hype tih kha min lo hmehsak leh hram hram turin kan dil takzet che u a ni e. Tun tum kan video ah chuan nimin lama lungdai khua chhiatna thleng kha update tawi te kan nei lawk ang a. Tichuan tun hnai te maiah hian Mizo mipa leh hmeichhia te car chhunga an khawsa lai video kha hnam dang ten siamin an theh darh zui ta a nih kha. He thil thleng hi tawi tein kan sawi zui ang a, dan pawh chhiatna awm thei ang te pawh sawi zui kan tum leh turah ngai teh ang. Awle nimin April ni 13 kum 2026 thawhtan ni chawhma lamah dar sawm pelh hnuah khan Lungdai khua chhiatna leh vanduaina pawih leh mak tak mai a thleng a nih kha. Hetah hian Pi Lalremsangi Pite-i kum 36 mite chu an chhungkua hian an thawm a reh rei tak em avangin thenawm khawvengte ngaihtha lo hi dar sawm pelh hnuah hian an kawngka karchhiain an inchhungah an lut zui ta a nih kha. Inchhunga an luhnak chuan Pi Lalremsangi Pitei leh a fa naupang zawk, Austin Vanlalmalsawma kum 11 mite chu khumah nikhua hre lova an lo let reng mai hi hmuh an ni a, hetia an va dai pawh hian an la thaw ve det det niin report lamah hian tarlan a ni. Hetih mek lai hian an fanu kum 14 mi Paul Kua zirlai, Priskil vanla hriatpui erawh chu vanduai thlak takin bawkkhup zawnga lo muin a lo thi khawng reng tawh hi hmuh a ni zui ta a nih kha. Hetiang thil a nih tak avang hian rang takin Police lam leh khawtlang hruaitu lam te hriattir an ni zui nghal a. Tichuan Lungdai PHC lam panpui an nih zet hnuah hian Durtlang lam panpui an ni leh ta a. Amaherawh chu Durtlang Hospital ah hian ICU ruak awm lo vangin ZMCN Hospital lam hi panpui an ni zui leh ta a, tichuan an nih nufa hi ICU ah dah luh nghal niin Pitei hi ventilator hmanga enkawl a ni a, tichuan Austin pawh tiang hian ICU ah enkawl mek a ni. Tichuan tukin zing lama khawtlang hruaitute kan biakna atanga an sawi danin Pitei rawh hi chu hma a la sawn em em lo nia an hriat thu an sawi a. Chutih rualin a fapa Austin-a kum 11 mi chu tukin zing lam daruk velah khan a rawn tap chhuak a, a taksa te pawh a rawn che tih khawtlang hruaitute hian min hrilh a, hmasawnna a awm nia an hriat thu an sawi a ni. Tichuan kan tarlan tak angin Priskil kum 14 mi hi hetiang hian a ruang khawng tawh hi hmuh a ni a. Tichuanin Lungdai PHC lamah a ruang hi postmortem a ni a. Postmortem te tih zawh a nih hnuin Lungdai Branch yma in kuang zahawm leh mawi tawk taka an siamah hian dah luh a nih hnuah hianin zanlawn lama an inpui Pu Zomawi te in lamah hian a ruang lak a ni a. Nizan daruk rik hma deuh hlek khan zanlawnah a ruang hi lutin nizan lamah ruang lumen a ni a. Vawiin April ni 14 kum 2026 thawh leh ni chhun dar 12 ah Presbyterian Kohhran Pastor in a vui liam ang. Engpawh ni sela Pitei te chhungkua chunga chhiatna leh vanduana lo thleng hi chanchin tlangpui chu Zoram mipui ten kan hriat tawh a rinawm a. Tichuan anni hi mi inhnuai luah niin an in pawh hi a lian teh vak lo a, cement concrete in niin in a phui thawkhat hle niin sawi a ni bawk a. Hetia an chhungkua chunga chhiatna a thleng ta mai hi a chhan chiang taka hriat hleih theih a ni lova, Police lam leh tin thawktu doctor lam te hospital lam atang pawh hian report chiang tak a la awm thei lova, postmortem result hi thla khat liam ta vel bawr lai nghah ngai thin a ni a, chuvang chuanin an thisen te lak an nia Police lam atang pawh hianin rinthu lo chu engmah thudawn tur a la awm loh thu khawtlang hruaitute lam hian an sawi a ni. Chutih rualin thawktu doctor lam te hi chuanin food poisoning lam nia an rin deuh thu an sawi ni awmin kan dawng a ni. Report thenkhatah erawh tarlan a nih danin Pi Teite in luah hi mi inhnuai a ni a, cement concrete niin in hi a phui thawkhat viau mai a, anni hian gas an nghei lai a nih avangin tiang hianin meihawl thuk hmangin eirawng te an bawl thin a ni. Hetia chhiatna vanduaina a thlen zanah ngei pawh hian Pi Tei hian eirawng te meihawl thuk hmang hian a bawl lawk a. Tichuan heng meihawl thuk te hianin inchhunga boruak tha te chu ei zovin boruak tha loh nasa takin a ti chhuak ta a. An inchhung lah hi boruak thianghlim luhna turin tukverh leh ventilation kawngka pui te kharphui vek a nih si avangin boruak chhia hi palin hetiang chhiatna hi an chungah a thleng ta nia a rinawm thu te pawh an tarlang ve bawk a nih kha. Engpawh ni sela rei lo teah medical report atangin thuchiang zawk te pawh a la lang mai turah ngai ta ila a tha awm e. He chhiatna vanduaina thleng chungchangah hian Mizoram Chief Minister Pu Lalduhawma pawhin pawi a tih tak zet thu leh a tawrhpui tak zet thu a sawi chhuak ve hial a ni. Engpawh ni sela Chief Minister te hming kan lam takah chuan ka rilru a lo lang chu anni chhungkua hi khawsak harsa ve tak mai an ni a. Pitei hian restaurant ah te hna thawkin tin pan hna te pawh hun remchang a rawlin tiang hian sum leh pai te a tuak ve thin a ni a. A fa te tiang hian enkawlin zirna chungchangah te pawh theihtawpin hma a lakpui ve a ni a. An dinhmun hi a kherh em em mai a ni. An inluah lai ngei pawh hi midang ten tiang hian inluah man te pawh an pek sak niin sawi te pawh a ni hial mai a. An lainat awm tak zet zet. Chuvang chuan Mizoram Chief Minister pawn hetianga pawi a tih thu te thuchhuah a siam takah chuanin Chief Minister Relief Fund atang te pawh hianin zangna dawmna kan ti dawn nge, tanpuina ang chi te pawh hi sihchhuah dan a awm lo ami tih hi ka rilruah chuan a lang deuh hlek a, hei kan sawi ve a ni. Tin, hei mai bakah hian Sorkar atanga tanpuina dang awm thei thin ang te pawh a awm kha. Khang te pawh kha kan sorkar hianin han pe thei se a van duhawm em aw tih hi ka rilruah a awm a, kan sawi belh ve lawk a ni. Tichuanin ka rilrua lang lian deuh mai pakhat han sawi zui lawk kan duh chu tiang khanin Pathianni zanah pawh an chhungkua hian hlim takin an inkhawm tih report ah tarlan a ni a. Tichuan an ban hnuah hianin Pitei hian eirawng te zan lamah an bawl lawk a ni a. Tichuan an han mu zui ta a, mahse hetiang hi an chunga thil thleng a lo ni ta a. Pitei hi kan report tak tak angin tunah ventilator hmanga enkawl mek a ni a. An chhungkaw chunga thil thleng pawh hi engmah a hre dawn lo tihna a ni. Tichuan Pathian khawngaihna zarah a rawn tha chhuak leh tur ngei turah kan ngai a. Chutiang tur pawh chuan kan tawngtai pui bawk a ni. Chutih rualin a rawn harh chhuak ang a, a thluak te, a fim a, a rilru te a rawn hman theih hunah chuan a hmangaih em em a thisena rah a fanu kum 14 mi, Paul kuah zirlai Priscilla chu a boral a, ti hian a nu nikhua hre lova awm laiin thlanmualah vui liam a ni tawh tih an hriat hunah chuan eng ang takin he thihna hian dengna tak ang maw tih hi ka rilruah a tla reng mai a, nizan mut hmuna ka ngaihtuah pawhin ka mittui a tla sawk mai. Hmangaihna nena chawi liantu hringtunu tan chuan a va na dawn tehlul em? An pa ber an lo sun tawh bawk a, hetiang hian a fanu an sun zui leh ta a ni a. A fanu hun hnuhnung berah pawh hetiang hianin nu hmangaihna chuan a kuangkuah thei lo va, thu lungchhiat thlak tak mai, chanchin lungchhiat thlak tak thlak tak maiin hetiang hian kar a dan a ni ta si a. Eng ang takin chawitu chu nu tan hian na tak ang maw tih hi ka ngaihtuahna a lut lo thei lo va ni. Eng pawh ni sela, Lalpa Pathianin an nufain awmpui mawlh sela, tichuan Priscilla hmun ruak te luah khat sak sela, heta tang hian Pathianin retheihna te chhiatna chi hrang hrang laka ta hi chawi chhuak mawlh rawh se tiin thinlung takin duhsakna kan hlan a ni e. Awle tunah chuanin hei tunhnai te maiah hian Mizoram chhungah Putar kan ti mai dawn nge kum upa tawh lam leh hmeichhia pakhat te car chhunga an chil tla vel ni awm tak mai kha hnam dang hei an tawng atang hi chuanin umm Bru lam emaw Chakma lam emaw niin an lang a, khang te khan an cover a a video hi thehdarh a ni a, an thlalak te pawh hi a lang chiang khawp mai a an hmel te pawh hi engpawh ni sela heng hi danina a phal loh a rem tih loh thil te a ni a, engpawh ni sela an rawl ringawt hi kan ngaithla ve ang a, tichuan tul kan tih te tawi tein sawi zui kan tum leh. Awle mi tam zawk chuan he video viral hi in lo hmuh tawh an rinawm a, amaherawh chu ka sawi tak angin keini lam chuan a video hi kan ti lang thei lo va, a chhan chu saruak te tin an hmel te a lan chian avang hianin danin a phal loh hi keinin kan tih lan a rem lo tih min lo hriat sak turin kan sawm cheu a ni. Engpawh ni rawh se he video hian thin a ti ur hle mai a, hetah hianin Hetianga va titute leh thla va latute hi khawtlang hruaitute an ni angem aw tih hi rilru a awm a. Tin, hei hi a thlenna khua hi chiang takin kan hre lem lo va. An tawng atang hi chuan Bru emaw Chakma lam emaw emaw ni ngeia a lan thu report thenkhatah te tarlan a lo ni tawh bawk a nih kha. Engpawh ni rawh se tun tumah hian Mizo an nih a nih lo lam kha ka buaina em em a ni lo va, tah chuanin Chakma pawh lo ni se, Bru pawh lo ni teh reng ni sela, Mizoram chhunga cheng leh khawsa an ni nih chuan vantlang khawtlang thianghlimna tur atana hma an lakna ni ve mai turah kan ngai a. Chuvang chuan Chakma leh Bru an nih vang lampangah khan kei chuan demna ka nei hran lo va. Engpawh ni sela tun tumah hian sawi kan duh zawk chu hetiang chi kan thil tih vantlang khawtlang thianghlimna tur a ni emaw, ram thianghlimna tur atana hma kan la ke kan penna kawngah hian fimkhur a tul em em mai a. Tah chuan mi privacy te hi kan rapet em, kan ti chhia em maw, kan nawr tawm lutuk em? Tin, ngo emaw tin VC hnuaia khatinga pawl indin pawh lo ni ta reng ila, hetiang chi kan hmalakna chungchangah hian dan hi kan pawisa lo lutuk em? Hetiang laite pawh hi kan inzawh kan inchik hi a tul tak zetin kan hria a. Tun tum thil thlengah ngei ngei pawh hian a nihna takah chuanin heng hmeichhia leh mipa te hian dan an bawhchhe ngei ni chuan a lang. Amaherawhchu chu heng hmeichhia leh mipa te dan bawhchhiat ai hianin a titute, a hmuna va kal chilhtu leh video thla latute, a thehdarhtute hian dan an bawhchhiat hi a nasa zawk a, a rapthlak zawk a, hremna pawh a na zawk daih a ni tih hi kan sawi hmasa duh a ni. Engpawh ni sela report thenkhatah khanin ah mipa hi kum upa lam tawh niin a lang a, hmeichhia chu a la naupan hmel tih ang reng te pawh sawi a ni a. Engpawh ni rawh se khating lam chu kan sawi tum a ni lo. A chhan chu kum upat leh naupan lam hian hmangaihna hi thlei hran a neih miau lo vangin hei chu kan sawi thui theih lamah kan ngai lo va. Tah chuan mipa hi kawppui nei a ni em ni lo em tih lah keini hriat phak zu ni hek suh le. Chuvang chuan tun tumah ka rawn tarlan chhan zawk chu dan lam chungchang hi a ni dawn a ni. Tawi tein, hetiang chi thilah hian danin eng angin nge a ngaih a, eng angin nge a thlir tih hi tarlan intum lawk teh ang. Awle kan sawi tak angin, khatiang khan kawng sirah car chhungah mipa puitling tawh tak mai leh tin hmeichhia pakhat te khan sex an hmang ni ngeiin a lang a, khatia video an cover ah pawh khan saruak lek lekin an awm tih kha phat rual a ni lova, hai rual a ni lo a nih kha. Tichuanin, Mipa zawk hi a inthlahrungin a zak hle tih pawh kha a tawngkam rang te khan a chiang em em a, amaherawhchu hetianga thla va latute, va dai pawhtute hianin thil sual lian tak tia an ngai a nih miau vangin khatiang kha a thleng ta chu a ni a. Engpawh ni rawh se hetah hianin nia dan chu an bawhchhe ve ve a, tah chuanin hetianga va dai pawhtute hian eng dan nge an bawhchhiat? Tin, hei hi kan sawi zawh hnuah hian he mipa leh hmeichhia kar chhunga awmte hian dan an bawhchhe ve em tih laite pawh hi Tawi tein in sawi zui lawk teng aw. Hetianga hmeichhia leh mipa te khawsa lai che tla lai video thla lo lak leh tin theh darh ringawt mai hi dan bawhchhiatna lian tham tak mai a ni a, a hremna pawh hi a na em em a ni tih hi kan hriat hmasak a tul a ni. Tin, tun tumah hian dan te hi a zavaiin kan point out hman lo va, a tlangpui a pawimawh kan tih zual te chauh kan rawn tarlang dawn a ni. Hetah hian Information and Technology 67 and 67 A hi bawhchhiatna lian tak a awm niin a lang a, hei hi a va dai pawhtute thla va latu zawk lamte dan bawhchhiat theihna kan sawi hmasakna a ni e. Hemi Information and Technology Act 67 and 67 A ah hi chuanin a awmzia chuanin mipa leh hmeichhia saruak thlalak te, sex an hmang lai te, khatiang thlalak te pawh a ni, khatiang mawi lo duk dak lo maw? Khatinga an che tla lai vel ang chi te thla lo lak a, lo vawrh darh kha dan bawhchhiatna lian tak a ni ta a. Tichuan heng video emaw thlalak emaw social media platform ah te lo theh darh tu chu kum nga lung intang leh cheng nuaih sawm lai chawi turin hrem theih an ni ta a ni. A hremna hi a na em em mai a, chuvang chuan tun tuma thil thlengah pawh hian thla la va la tu leh a theh darh tu chunga hremna awm thei kha a na em em a ni, an bawhchhiat hi a lian tham a ni tih kan hriat a tha awm e. Tichuan Information and Technology Act 66 i ngei pawh hi hetah hian bawhchhiatna lian tak awm zui leh bawk a, hei pawi hremna a la khawp mai. Hetah hian a awmzia chuan mi private thil, privacy thil ang chi te, khatiang chi kha an phalna leh an remtihna la hmasa lova thla lo lak ve ngawt mai leh media lama lo thehdarh ve ngawt mai kha a ni a. Hetah hian khatiang titute chu Thubuai hlabuai a lak a nih chuanin dan hian thiam loh a chantir a nih chuan kum thum zet mai lung intang tur leh pawisa chawi turin hremna a pe thei ni. A awmzia chuanin khami mi privacy thil ang chi te maw an area te pawh a ni ang, khatiang chi kha an remtihna leh an phalna ni lova thla lo lak ve ngawt a, tin khatiang a han theh darh zui kha a nihna chuanin an mimal zahawmna te an right te kha bawhchhiatna a nih avangin dan hian a ngai serious em em a ni. Tichuan a awmzia chuanin khami ek hmasa kan sawi te tuna kan sawi te hetiang han ngaihtuah hian khang mipa leh hmeichhia te kha a nihna chuanin khang Eng nge khawtlang hruaitute an ni em ka hre lo va, khangte khanin thla an va la a, an thlalak an hmel te pawh engmah an sensor lo va, an theh darh ta a ni. Hremna kha na tak a ni, a theh darhtu kha kum nga lung intangin cheng nuai sawm lai chawi turin a hrem thei a. Tin, a hnuhnung zawk ek hnuhnung dawk 66 i kan sawi takah pawh hian an rem tihna an la lo niin a lang bawk a. Lo la ta teh reng pawh ni sela dan khan khatiang chi theh darh kha phal lo hrim hrim a ni. An rem tihna la loin hetiang hi an ti niin a lang zui leh nghal a. Chuvang chuan an privacy kha an tih hmelhem sak a, an bawhchhiat sak a. Chuvangin lung in kum thum hetah pawh hian an tang thei tihna a nih chu. Hremna hi na hlawm tak a ni. Hetah hianin hetilai video siamtute hianin dan an bawhchhiat hi a rapthlak zia kan hrethiam awm e. Tichuan BNS 69 helai tih hi tawi tein sawi ve leh lawk teh ang. Hetah hi chuan a awmzia chuan hmeichhia zahawmna lampang kha a rawn thlur bing deuh hlek ta. Hetah hian hmeichhia chuan a mimal thil maw? Khatiang chi thil a tih lai kha a remtihna leh hriatpuina a phalna ang chi ni lem lova thla lo lak ruk te, ah video lo cover ruk ang chi te kha tiang lam hawi deuh hlek kha a ni ta a. Hetah hianin hmeichhia khanin sex hman kha rem tih thlapna in lo hmang pawh ni sela, thla la tu kha a rem tihna ni lova thla a lo lak chuanin kha kha dan bawhchhiatna lian tak a ni ta a, hmeichhe zahawmna bawhchhiatna a ni ta a ni. Eng pawh ni sela hetah hian a awmzia chuan kan sawi tak angin sex an hmang a nih kha chuan lirthei chhunga ni leh nghal an rem tih dunna ni turah ngai ta ila. Chutah chuanin heti lai thla lo la ve ringawt mai tute khan Ih, an hmeichhia te remtihna lovin thla an la tihna a ni a, dan bawhchhiatna a ni ta phawt. Tin, remtih eng ang pawh ni sela social media lama khatianga an lo theh darh zui ngat phei kha chu eng remtihna mah khamiah khan a pawimawh tawh lo a ni, dan bawhchhiatna a ni bur mai a ni. BNS 79 ah pawh hian hmeichhia te tawngkam a beih chungchang te pawh khan sawi a, amaherawhchu chu heti lai tak video hi chuanin Hmeichhia tawngkam mawi lo leh khatiang lama an ti awm chiah an lang lo nachungin hei kan ta lang ve thuak a ni e. Tichuan khawtlang hruaitu pawh lo ni ta sela, khawtlang hruaitute intelkhawm pawhin ramte khawtlangte thianghlimna tur atana hma la pawh lo ni ta teh reng sela, hetiang hi an phalna lova an lo ti emaw a nih loh pawn video te khatiang chi te an theh darh a nih chuan dan kan sawi tak te khan a hreng tel vek a, a huap vek a ni tih lai kha kan hriat a tha awm e. Khawtlang hruaitute pawlte an nih avangin Khami kha enge dan kha an pal zut thei bik lo tih lai kha kan hriat a tha hle a ni. Chuvang chuan he thil thleng chungchangah hianin ih a titute khawtlang hruaitu an nem tih chu chianna ka nei chuang lo na chungin ih hemi chungchangah hi chuanin thubuai lut hram sela tha ka ti hle mai a. Tah chuan an phu ang tawkin heng mite hian hremna hmu ngei se tih hi ka duhthusam a ni, kan sawi belh lawk a ni e. Heti lai hian pakhat han tar lan leh lawk kan duh chu ih hmeichhia chungchang te kha kan sawi tawh chutih rual chuan mipa pawh hetah hianin ih danina a rem tih loh pakhat lo lang leh nghal chu khatiang khanin mipa kha hmel kha chiang takin tih lan a ni a, hei defamation case ah khanin ziah luh theih a ni bawk a ni. Heti lai defamation chungchang te pawh hi hmain kan rawn sawi nek tawh a tun tum chu chipchiarin defamation chungchang hi chu sawi kher tawh lo mai ang aw. Awle, a enga pawh chu ni sela, khatiang kha enge thlalatu lam te, a thehdarhtu lam te chungchang chu ni ta sela. Tichuan mipa leh hmeichhia te khan vantlang hmunah khatiang chi kawng sirah te tianga sex an lo hmang mai emaw khatiang anih chuanin enge public obscenity khami hnuaiah khanin dan an bawhchhe thei niin a lang bawk a. Mahsela kan sawi tak a inthla lo la tu te, a theh darh tu te kha IT Act, Information and Technology Act kan tih te, Privacy khatiang Act chi hrang hrang han ngaihtuah khan hremna kha a na zawk fe a ni tih lai kha kan hriat a tha awm e. Tunah chuanin khang lirtheia awm mipa leh hmeichhia te khan dan bawhchhiat an nei ve em tih hi tawi tein an tarlang ve leh lawk ta ila a tha awm e. Tah hianin Information and Technology Act khami leh BNS kha tawi tein rawn tarlan kan tum leh lawk dawn a ni. BNS 296 ah hianin heti lai hi bawhchhiat theihna a awm a, chu chu awmzia chuanin vantlang hmun hmaah te midang mit tikham thei te, rilru ngaihtuahna hruai peng thei ang chi te, hetiang hmuna mawi lo taka chet ang chi te kha, zahawm lo taka chet ang chi te kha he BNS section hian a khap ta a ni. Tichuanin a pawimawh ta pakhat chu car kha private car a ni a, chu chu public place a ni em tih lai tak kha rilruah zawhna lo awm thei nghal a ni a ni. Hemi chungchangah hian India Supreme Court pawhin ruling a lo nei ve tawh a, chutah chuan tarlan a nih dan chuanin car kha private mimal ta mah ni sela eh kawng sirah a ding a, tah chuan car chhunga thil thleng ang chi te kha pawn lam atanga lang thei hmuh theih a ni si a nih chuanin public place anga ngaih theih a nih thu court hian a lo sawi tawh a ni. Chuvang chuanin public eh private car eng ang pawh lo ni ta ni sela kawngpui sirah te vantlang hmun hma ang chi ah te khatiang a An lo ti a, an khawsa lai Car chhunga an thil ti lai kha pawn lam atanga hmuh theih a ni nih chuanin public place anga a ngaihthu court hian a lo sawi tawh a ni. Hei pawimawh khawp mai chuvang chuanin awmzia chuanin khang hmeichhia leh mipa te pawh khan an lirthei kha private car ah pawh an lo hmang pawh a ni maithei. Amaherawhchu chu vantlang hmun hmaah kawng sir maiah khatiang thil kha an lo ti a, sex an lo hmang a nih chuan pawn lamah hmuh theih maiin a awm a. Chu chu khawtlang hruaitute khan an va dai pawh a nih chuanin public place a danin a rem tih loh ti te an ni tihna a ni thei ta a nih chu. Hemi kan rawn sawi tak hnuaiah hianin min thiam loh a chang a nih chuan thla thum chhung lung in tang turin a hrem thei a, tin pawisa chawi turin a hrem thei bawk a, a pahnih hnihin pawisa chawi leh lung in tang tur pawh khan hrem kawm thei an ni bawk a ni. Amaherawh chu a hmaa khami thlalatu leh vawrh darhtute nena hremna inkar erawh chu a natzia khalai kha kan hrethiam awm e. Tichuan a awmzia chuanin khang mipa leh hmeichhia te khan vantlang hmunah tiang khanin danin a rem tih loh thil kha an ti tihna a lo ni thei ta a, chu chu dan bawhchhiatna a ni a, hrem theih a ni. Kan sawi tak angin thla thum chhung lung intang khan a hrem thei a ni. Amaherawh chu khatah khan thla lo latu leh a theh darhtu chunga hremna awm thei kha a let eng emaw zatin a na thei zawk tih kan rawn tarlan tawh kha. Kum nga lung intanga cheng nuaih sawm lai chawi thei khanin hrem theih a ni tlat mai a ni. Khati lai kha kan hriatthiam a tul hle mai. Tichuan Information and Technology 67 and 67 A ah khan chiang takin enge saruak thlalak te, sex hmang lai thlalak te, video ang chi te theh dar kha a rem ti lo em em a, hremna kha a nat zia tunah pawh kan sawi zawh chiah tak kha. Awle eng pawh ni sela dan hi sawi tur tam tak a awm thei a, khati zawng kha dan lam hawi deuh kan han sawi theih chu Ni mai ta sela, hetiang chi a awm thin hi a pawi ka ti a, kan channel thlirtute pawn tun tumah hian a video tih lan kha in beisei mai thei, amaherawhchu chu keinin kan tih lan a remchang lo va ni. Dan bawhchhetute dova a that lo zia sawina mawlh mawlh a, keimahniin a video kan theh darh ve chuan dan bawhchhetute a tira theh darhtute nen kan danglamna a awm lo va, tah chuan thubuai lut ta sela court khan dan khanin a tira theh darhtute nen khan min hruk dan tur kha a inang reng a ni tih lai kha min hriatsak ka duh tak zet zet a ni. Awle, khati zawng kha tun tum atana video kan siam theih chu ni mai se a tha awm e. Video min thlir sak a in zavai chungah ka lawm e.